Krista unau duh tak malsawmna dai fim lo ngaithla thin te. Kan sawi tawh ang khan vawiinah hian ni sawm tawngtaina an inihna kan thleng ta der mai. Tawngtai tura vantirhkoh pathum te min kohna a nia tun tuma kan thupui hi vawiin an inhnihna thupui chu chatuan chanchin tha leh tawngtaina tih a ni dawn a ni. Chatuan chanchin tha leh tawngtaina tih a ni a, thupui chu Thupuan bung 14 chang ruk tichuan lei a awm te hnenah leh hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te, mi tinreng te hnenah tlang aupui tura chan chatuan chanchin tha nei vantirhkoh dang vanlai zawla thlawk ka hmu a, a ti a ni. Pathianin a thu kan chhiar kan za tan malsawm rawh se. He thu hi thuchah zawng zawnga thuchah pawimawh ber a ni a, a pawimawh ber a ni. Pakhatna eng nge a pawimawhna chhan han en teh ang. Pakhatna a pawimawhna chhan chu van lam atanga chhuak a ni. Tin, Pathian lal thutthleng atang ngei a rawn chhuak a ni a, vanlaizawla thlawk vantirhkoh ten mihring hnena puanga tarlan a ni bawk. Vantirhkoh te meuh pawhina an rawn tarlan a nih vangin hei hi a pawimawh em em mai a ni. Pahnihna chuan vantirhkoh thlawk lai a thlawk mek ten tlang aupui thuchah, he thuchah hi thu hmanhmawh a nih chu. Eng nge ka ti ang? Thu hmanhmawh thlak zual ko tlan an hriat ngei ngei tur hun binai ang dinhmun a nih chu. Thu hmanhmawh thlak em em mai a ni bawk. Pathumna chuan chatuan thuchah a ni. Chatuan daih tur thuchah a ni a, chhuan zawng zawng mite tana ih Mite tana bel tur a ni. Tun kan hun tanah pawh nakin kan tu kan fa leh tute hunah pawh bel tur a ni a, chutiang khawpa thuchah hmanhmawh thlak chu a ni. Chu chu tute tan nge hnam tin, chi tin, tawng tin, mipui tin te hnena puan chhuah tur a ni. A pawimawh hle mai he thuchah hi, a pawimawh hle mai. Chu chu puang chhuak tur kan ni a. Tah chuan engtin nge tah hianin hmanhmawh thlak taka Isua'n Mathai bung 24 a lo sawi tih chuan he ram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriattirna turin khawvel zawng zawngah hrilhin a awm ang, chumi zawhah chuan tawpna chu a lo thleng ang. Mathai bung 24 chang 14 ah khan fiah deuh maiin min lo hrilh a nih kha. A rawn nem nghet chat mai Lal Isua Krista hian. Tin, Krista thusawi ngei kha A hman a ni a, an hman a ni a, he vantirhkoh pathum te hian an hman a ni a, khawvel pumpuiah chanchin tha chu puan chhuah a ni dawn a ni. Chutah chuan i tel ve a nih pawn, i tel lo a nih pawn puan chhuah a ni dawn tho tho. A pawimawh zia chu han ngaihtuah mah teh. Puan chhuah a ni dawn tho tho. Thu, chu thutiam chu Lal Isua thutiam kha tunah vantirhkoh pathum thuchah hianin a hna rawn thawk mek a ni. Pathian mite zinga harhtharna ropui tak a lo thleng dawn a ni. Chu harhtharna chu rawn thleng chiang dawn a, he ni sawm tawngtaina atang hian kan au dawn lawm ni tih kha sawmna lian tak chu a ni. Niminah khan kan zir tawh a ni khatna khan khawvel hi khawvel hi a zau tawh em em a, mi nitin mai hian pung chak em em a, chung zinga chanchin tha puang tur chuan puang chhuak zo tur chuanin kan theihna in a tlin thlawt lo va, Thlarau Thianghlim kan mamawh a ni. Chu Thlarau Thianghlim kan mamawh chumi tel lo chuan he chanchin tha hi puan zawh a ni dawn lo a, chuvang chuan kan mamawh zia hi kan hre thar nawn kan hriat thar nawn leh a pawimawh takzet a tul takzet a ni. Chuvang chuanin unau duh tak, nang leh kei hi he hmunah hian kan tel dawn em, i tel dawn em? I nen chiang teh ang. Vantirhkoh pathum tucha puangtute hi hetah hianin kan zirlai hianin ni nitin hianin min rawn hrilh a, a tha ka ti em em mai a, anni chuan hun tep ter zia hrethiamin chona hmachhawn turin an lo tho chhuak a. Thlarau Thianghlim khatin Isua hmangaihna, khawngaihna leh thutak chu sual a thi mek, sual chim hnan khawvelah an puang a ti a nih chu. Chuvang chuan he sual a thi mek, i kohhran, i chhungkua, i veng, i society pawh lo ni sela, i ram ngei pawh kha he mi khat sualin a chim mek hi puang chhuak tur hian nang leh kei hian Thlarau Thianghlim kan mamawh a ni. Tun tumah hian kan mamawh takzet a ni. A pawimawh lutuk. Zawnglei chuan ti hian a lo ziak a ni, Indona ropui phek. 6 leh 160 leh 62, 164 ah khan Leia Pathian rorelna hnuhnung ber lo thlen hmain zirtirte hun atanga la hriat ngai loh Pathian atanga harhna dik tak chu Pathian mite zingah a lo thleng ang a, Thlarau leh Pathian thil tihtheihna chu a mite chungah leih a ni ang. Chu mi hnuah chuan Pathian leh a thu hmangaihna, khawvel hmangaihna in a luah lan kohhran atangte chuan mi tam tak an inti hrang ang. Mi tam takte zinga rawngbawltute leh mipuite chuan chutih hunah Pathianin puang tura a tih Lalpa lo kal lehna atana mite buatsaihtu tur thu chu Lawm takin an puang ang tiin a lo puang chhuak tawh a ni. Pathian ming fakin awm rawh se. He hun hi tun hun ni dawn a, mite chuan he thu Vantirh pathum chu chai puang duh lo mah se puan a ni dawn tho tho a ni. Nang khan puang duh lo mah la puan a ni dawn tho tho a. I kohhran in puang duh lo mahse puan a ni dawn tho tho. He tui puan in a awm dawn a ni. Mite muthlu in awm mahse la puan in a awm dawn tho tho. Chuvang chuan he kan lei khawvel chanchin kharna thil thleng ropui atana kan nun te min buatsaih tura thlarau harh tharna chu kan nuna a lo thlen theihna turin enge kan mamawh tunah hian enge i mamawh enge ka mamawh kan mamawh ber chu unau duh tak Thahnem ngai taka tawngtai hi ni. Thahnem ngai taka tawngtai hi ni. Chu bak thil tih tur dang pakhat mai nei lo. He ni sawm tawngtai chung hian thahnem ngai takin Lalpa tih ni au dawn lo ni. Lalpan a sawm che ni awmna atang khan He kan thil tih tur hi a mai mai lo. Vantirhkoh pathum chu sa puang tur hian a har lutuk. Tun ka awmna ngeiah pawh hian a harsa a ni. Tuna i awmna ngeiah pawh khan a harsa ngei ang ka ring. Mahse unau duh tak, thahnem ngai takin i tawngtai ho teh ang u tiin vawiah hian ka insawm nawn leh a ni. Kan tawngtai phawt chuan Lalpa hian e a phal lutuk a, Thlarau Thianghlim min pek hi a phal lutuk a ni. I tawngtai ang u. Chatuan hmangaihna min hmangaihtu kan Pathian duh tak. Vantirhkoh pathum thuchah puang tur hian Lalpa kan theihna in a tlin dawn lo a ni. Vawiina min zirtir ang ngeiin thuchah hmanhmawh thlak mai leh tawngtai a tul zia min zirtir ang ngei hian Lalpa khawngaih takin i chanchin tha puang zo tur hian nangin min pui theuh la. Lalpa, kan tel lo a nih pawn midang i hmang dawn tho tho a chuvangin khawngaihin Lalpa min hmang ang che tiin i hnenah a tharin kan inhlan nawn leh e. He vantirhkoh pathum chu zah thuchah hmanhmawh tak puang chhuak tur hian kan chakna, kan theihna, kan thiamna te hian a tlin zo dawn lo. I thlarau thianghlim chauh kan mamawh a ni. Min pe a, he ni sawm tawngtaina vawiin ni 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 ngei e pawh hian Lalpa nangman min pek ngei turin i khawngaihna khawngaih leh chhawn i khawngaihna sang ber kan dil e. Min hmangaih em em tu i fapa neih chhun Isua Krista hmingin kan tawngtai e. Amen.